Genesis Bung somli pathum Josepha unaute Benjamin ashwain Aikupta raman kal tin chumirama chuan tram atlana sahlea tin heti hiani a Aikupta ramata bu an phut chauka an eizo chuan an pa chuan an hnena kalle to ula bu tlem tal kantan zuk leile ro u atia ti chuan juda chuan an hnena chumi chuan in now chu in hnena aron tello chuan ka hmelin muto lawang ti in min phutlatani kan now hi kan hnena itir chuan bu kan zuk lei sakang che itir lo ero chuan kan zuk kal lawang chumi chuan kan hnena in now chu in hnena ron tello chuan ka hmelin mulawang atimiau sia ti in asoya tin Israel chuan engwangin nge naudang in la nei thu telam in shil khera katana thalo takin ti ni atia tin anni chuan chumi chuan in pa chu aladamem unau dang in la neem ti in kan chanchin le kan lai chinte chanchin min zot tlat sia ti chuan chung athu min zo angzel chuan kan hrilani in now chu ron hruai chukro u atiang ti tunge hrekherangi antia tin juda chuan apa Israel hnena taite chu ka hnena kaltiro ti chuan kan thowanga kan kalmai nge keini le nang le kan fanaute te te po hi thilowa kan nun theina turin achungchang thua hian keiman amo ka phurzelang keima kuta nge ama da angche ani chu inhena karon hruai le lova ima hian ka din tir le lo chuan amo chu kumkhua in ka phurna nge omrei suila chuan tuna hian avoi ni na po kan lo thleng le to nge nge yang atia tin anpa Israel chuan an hnena chutianga ni si chuan heti hian tiro u in boma te khan herama thil tha then khat thingnai dam doite khoizu te englo rim tuite mura te theipil sakte vayum khalte tlem thavin chumi tan chuan lomana sin thlak ro u tin tangka ale ni keng ula in iprong bula tangka ape kir cheupo kha keng le ro u ati pal anima na in now po chu hruai ula tho ula chumi hnena chuan kal le ro u ti chuan in unaw pakhat le Benjamin hi achua sakna tur chewin pathian engkim ti theya chuan chumi chu khongai tir cheu ro se tin ka fa te chu chana ni le ka chan mai niang chu atia ti chuan an ni chun lomman an kenga tangka chu ale ni an keng boka Benjamin apo an hruaya tinan thawa Aikupta rama an zuk kala Josepha ma chuan an ding le ta a tin Josepha chuan Benjamina an hnena om chu a hmu vele a in enkol tu hnena chuan somi te so in chunga hruai lut la sa tal la buat sai ro somi te son chuna ka hnena chuan eidon ani atia ti chuan ani chuan Josepha thupek angin atia Josepha ina chuna hruai luta tin Josepha ina hruai lua an oma wangin an hlawa kalmasak tuma kan ipa tangka min pek kirte wang khan ani hi min hruai lu ni kan chunga rem chang chunga min pein keima ni le kan sabeng tung tenen hian boyatan min man atumani hi antia tin Josepha in enkol tu kianga chuan an vakala kongkabula chuan an bia a o kapu kan local masak trum khan bu leitur ngota lo chuk kan ni a tin heti hian ni a ria bu kan thlen chuan kan ipte chu kan han honga tin ngai te kan tangka theu chu kan iprong bula alo om ta thewa kan tangka chu abu ngai thenin alo oma ti chuan kan ron keng le ani tin bu leina turin tangka dangpo kan ron kenga kan tangka chu tuin nge kan ipa da kan hresilo antia tin ani chuan thamuang takin om ula lau su in pathian in pa pathian chuan in ipa te chuan ro ape chawani chu in tangka kha ka musia atia tin Simeon chu an hnena aron hruai chu sakta a tin anni chu Josepha in chunga a hruai luta tuya pe a an ke an silta a an sabeng tung te po chu cho ape boka tin an loman ken chu Josepha chofa ka a local ma in an lo buat sei loka
chuta chun chon ei don ti an hresia tin Josepha chu ina lo hon fele an kuta lom man om chu in chunga a hnena an kengluta leisi in chibai an buk hloma tin ani chuan an chanchin azota in pa a chanchin in soi putar kha adam lai ani em nungdamin ala omem atia tin anni chuan kan pa ichhia hlo chu adam lai ani a nungdamin ala ome antia tin an lu an kuna chibayan buk le a tin ani chu da ka anau benjamina anu fapa chu a hmuwa kha kha in tlumber a chanchin min hrila kha emni atia tin ama vekin ka fapa pathianin khongai chero se atia tin Josepha chuan anawa hmu chuan alunga chiatak ema wangin man mo takin tra na mun azong ta thuaya apindan chunga aluta chuta chuan atrap chuak ta a tina maya phia awa chuak le a ain sum sham shama choi siam ro u atia ti chuan ama ta na sangin anni ho ta na sangin ai kupta mi ai puite ho ta na sangin an siam ta a ai kupta ho vin hebrai ho chu anei pui thei silo chu tiang ti chu ai kupta ho tan chuan a thiang lawani ti chuan upaber chu fatir ni na angin naupang per chu atlum per ni na angin Josepha ma chuan an thu zela chu ti chuan makan ti hlom thewa tin Josepha chuan a hne na mi chan vo te chu an hne na a hlan chhon tira Benjamin a chan vo phei chu an chan vo zong zong ai chuan a le nga in atam bi kani tin wain te an ina a hovin an hlim ta hle a